September ni ruk thotran ni jing dar khatle chan vea khan Galilee bul Betsiana Gilboa tanin Israel rama tanin jinga anven him thatna ber anga ngai atangin mi paruk antan chuaka thir fian tui ek to manginane tun naya tanin atanga tlan chuana chuan a hau takle anal ber pol ni turanga yene Israel police te chuan hemizing darli vela helai chevela lo nei tu pakhat ne na tangin phone call andonga tute mochu a huana anron tlan luta anom dana ring helin tang tlan chuak an omem ti ngai venturin arontia darkar chan venua Gilboa tang te chu chiarniin mi paruk an kimlo ti hria chuania an tlan chua dan chu chui ngal niin Palestine mi tang te tlan chuana chuan kumsom ni pathum nuwa an tamber trum ani bokane mi paruk te hian tanin anin trauma bualin nuaya leyan vera tanin building pon tualzol watchtower bula chuakin chu an tlan chuana kong chu ania asiama hau takhle ti chu an man ron nei hria china tang hian achiang hlene bualin chuat cement le rota an siam chu an thriata akhuna tan hian ekin nang deuh an siam thungane cement le rot an re kuak theidan hi hriat chian ani lova tanin veng tu tele Israel intelligence te chuan pon lama tangin arukin bungrua an la lut ani te an ring hial hetanina hian thir fian taknial po laklu an khapa mitang te hi Israel ta na noksak tak tak Palestinian firfiak mi le sa tele in kung kai na nei te ani hloma thir lam chi chu an ban pha ka an da du meblo thir fian hi ral thuam siam na tan thlenga man thei ane wangin cho eila in an mangai lowane heng mitang tlan chuak paruk te hian eng tin tinemo thir fian tuiek to aneya cement le rot an re kuak nuwa hian thir fian tuiek to mangin tanin building pon tual zol thlengin leihnuaya hian an tlan chuana tur kong chu an verzui ta nia soyania a verna lai tur hi an rechat chat khop mai hetanin an saklai hian leihnip le thol deuh lai han verzui nuam tur an hnuchia an bualina kut silna le mai phina ta na man thei tur sink an dana hnuai chu an rek ta chat mai ane leihnuai kong verna tan hian thir fian an mang ti hi media rang te soidan ania mileman tar phena an man zo hian an thuk rule thin anti thir fian tuiek manga leihnuai kong ver chu huna hein tha adu hle ome heti lai hian tanin thu nei tu te chuan an hmu china thir fian tuiek chau chu an man an ring lo thunga amai ro chu Palestine mi te chuan mi paruk te tlan chua lom na tan le Israel du lo lantir na tan thir fian hi chin chian ang reng dewa an mang zui nge ne leyan verzo hian Israel ramin kum tharan lom vuak ve chu rem changa lain mi paruk te hi September ni ruk jing lam mutui lai takin an leivera tang chuan an chuak ta chuta tang chuan tanin tual zol yard somthum pahni borvela bokwak phein a hungna thirlen pahni chu an ton tlang lea an tlan chuak zuita zalen na tem tur hian veng tu somli rual an pal tlang theiane anwa pheina tual zol hi ven himna ta nan man watchtower pathuma tangin alang theya mase veng tu te chuan an en kan mai ba ka then khat chu an lo mut hlu ni ome heiba ka hian CCTV chuan tual zola an ron chuang chuak le an tlan chuak lai hi alo la fu boka mase control room lama duty te chuan an hmule tlat lo ven him that ber jinga mi ni ma se veng tu tele intelligence te chu mi paruk tlan chuana hian an hlo cham niin thu nei tu te chuan an soya an ngai poimo ber Israel ramle achunga cheng te ven himna laya popom chu Israel sarkar tan chuan mingchia thak takane tanin hungna an paltlang nuwa hian kein an tlan chezuita an tlan lai chu lo nei tu pakhatin a hnu feya alo hmuwa an tlan chuatanga darkar ni chuanga liam hnuwa mi parukan kim lo ti chu hriat chua ani zuita an tlan chua chanchin chuan Israel Prime Minister Defense Minister le Intelligence lampeng
sinbet ruai tu te beng athleng ngala kumsom ni pathum chunga Palestine mi tang tlan chua tamna ber trum chuan ven himna lama popan nei ti chu alantirin chu anla thutak hle ane tlan chuak te hi Israel ta na nok sak tak te ania wangin lak thutak lo chi po ani lova anjinga hian kumsomli pangami Zakaria Zabeidi atelveya fata nena inzom na nei ral thuam keng pola an commander hluyane intifada voi nina lai khan firfia ka chet na sang alo in nam hnoin Israel alo epto thina tharum thona lama achol hnuwa kumsang nile pasari khan Israel chuan angai dama politics a lutin Israel do na chu athok zui le a heiwang hian kumsang nile som pakhata khan anlo ngai dam to na chu ansuta kumsang nile som pakua manani ma zong chu thu nei tu te lakatrang hian tlan chiain hun alo mang to a Gilboa tanina awm lai hian achung thu rel me kane midang panga te hi firfiak pola mi te vek kan nia anjinga hian unaw Mohammed le Mahmud al Arida te antela ani pahni hi tual tha tumna thiam lo chan tir an lo ni toin anjinga mi vek eham kamamji chu Israel tlei rol Eliyahu Aseri rukle thana wangin atang boka Jacob Khadiri chu puak thei thil ne na ache ta wangin man ani ve boka an pahni hian dam chunga tang tura tian ne tlan chuak zinga mi munadil na faya te ro chu achung thu rel alani ve lo thung mi paruk te hi gilba watranga mel som bor vela hla janin khuwa mi te vek kania thu nei tu te chuan anjinga mi pahni te chu mi hlau om tak tiin an chin chia nge ne an tlan chua thu media nan puanzar hnuwa Palestine mi te chu lomin an au thunga tlan chuak chung te chuan an nun na po seania zalen na an nei an be sei thu te an soya Palestine te in khwarna chuan kongzoin hetlan chuana wang hian lomna an lantira Palestine pol rang te chuan lomo man ti thu an soi chuak tiarin Israelin ven himna lai that tok lo na an lantir chu an loma atla janin khuwa phei chuan silai ka puakin lomna an lantirane an tlan chuat hei konga hian veng tu te an tho that lo wang ani pialama hetanin satu te chuan aruang a manduan na blueprint chu interneta dudua en thei turin an thedara serial lartak prison break ka tanin blueprint manga tlan chua dan rel na tenen po khan ai nang thei viau ome mase blueprint thi mi paruk tlan chuak te hian an mangtrang kai chi MT ro chu fin fiana alom lova amai ro chu achua tan re konga te aver nuam lai tur an thlan thiam dana te hian an mangtrang kai nge in arinom thungane tanin le pon lam mobile phone a aruka in biak pona ti top tura signal ti top na tanina manani lote khokhata om mi paruk tlan chua tumna neite tan in pin dan pakhata khungan ni chu afel hel hrim boka tanin an siam dan mang chu a him tok lo boka hei hi he tanin le aveng tu te pop na lai chu ne an tlan chua hnu hian veng tu te chuan ui sathiam nen an hnu an chuya mase mu tur anom tolo sipai te chuan beipuyan thlakin kongpuya lir thei andapa mi paruk te hian janin khuwa anpan lo chuan Jordan lama tlanan tum ringin ramri ven him na po akhau hlea heti chung hian enge mochen chu mi paruk te hi man lovin anom thungane September ni som zirtop ni khan isua te khuwa Nazareta tang tlan chuak mi paruk zinga mi pahni chu manania anman masak te hi an ming puan zare ro chu ani lo thung an laman lo te zon bei pui thlak chu chhun zom ani ta zela Israel hian September ni som pariata chuan mi paruk te hi an man kim le vek to hemikara hian mi pali an man phota atop na tan munadila le ehamate chu an khuwa janina anwaman lea Israel police le an intelligence peng sinbet tetrang kopin anwarek chuwa kane atop na bera anman chung te chuan anman ma hian tang tlan chuak te hne na tangin phone call andonga
Israel dan keng ko tu te chuan an hual ne to lu tuka tlan chuangai na omlo nin an soi an mandana hian an pahnin an fim khur lo ve hrim bok nin ngai thei Israel intelligence te soidanin an pahni hian phone in Jenina Palestine ral tlan te omna in khuar mi pakhat an va bepopa a phone chu intelligence te hian an lo chui reng tun hnaya inen thlak na buaipui hlo em Pegasus spyware siam turam ani boka phone ngai thlak le en thlak ti bor vela hi chuan har sat na anei lo anin biak na tang le an phone signal pek chuana tangin anom na lai hi chiang takin an thretheya an vamanta a an thian pali te ba ka Palestine mi le sa Israeli naman mi sa nga terwalin tanin lama an khung le ta ne Arab News Agency Israel lo kher ngat to thin Al Jazeera chuan Mohammed achu an man nu hian an soi sana sa hle ni in au kil chuan a soi tian ti chuaka hei hi mi pahni te an man nuwa kha ni in Israel intelligence te chuan thuan in zofiana chokopuar an pengai lovin an mut thattir lo boka taksa le ril rulama an ngai sa nin an tar langa thuin zofiana ta na tharum man hi kumsang khajakwa somkwa pakwa khan Israel Supreme Court chuan alo khap towa mase Israel hian Palestine mi te chu an ngai sa thin nin an tar langa Israel sarkar chuan hei hi aphana sa hle thungane